Scene inṭanna ah chuan hmeichhe pakhat hi hmun thim ve deuh ah hian phuar behin a lo awm a, a mit te an lo tuam vek a. Khawnge ka awm tiin a lo zawt a, chutih lai chuan mipa pakhat rawn kalin chu nu chu a rawn hnaih hle mai a. Tungei nih a han tih chuan ani chuan I pasal tur ka nih hi tiin a lo chhang a. Scene a rawn inthlak a, a hma a hmeichhia khan nau lo veiin a lo tal nasa mai. A bulah chuan maid te chu an lo awm ve bawk a, pawn lamah hmeichhe pakhat hian Nu, Sylvia-i naute hi ka kut a dah i rem ti chiang a maw? a lo ti a. Ani lah chuan, Teh reng mai, ka fanu dik tak zawk i ni a, tuna thil thleng hi Sylvia-i nu vang a ni. In pahnih hian a lo hai cheu a, tunah te chuan saw naute lo piang tur saw i ta ang a ni, a lo ti a. Chu nu pawh chuan a puma a thil dah chu lo la chhuakin, Ani chuan, Hei hi ka mamawh tawh lo e, tiin a rai derna chu a phawrh a. Silvei pawh chuan naute chu neiin a chauin nikhaw hre loin a awm nghal a. Mate chuan a naute te chu rawn pawm chhuakin nu ber chuan mak ti deuh hian Sylvia in queen tablet a nei maw tiin Silvei chuan naute panga lai a lo nei chu niin scene chu rawn inthlak lehin club ni awm tak hi a lo lang a. Mite chu an lo lam mup mup a, Silvei thlalak chu lo dahin Silvei tan i inang u tiin an lo chairs vel a. Amah chu rawn lutin zu no dawma a han chairs an hmuh chuan Silvei a rawn piang nawn leh tiin an hlau deuh a, an tlan chhuak nghal vek a. Mipa pakhat chu pan hnaiin a biangah a va beng a, A na em ti khan a han tih chuan ani chuan na lo ti a lo enin Sylvia ni tih a hmuh ve leh chuan kuahin i lo let leh a a han ti thawr a, ani pawh chuan vanduai thlak takin dam takin ka rawn let leh e, enge nang leh ka rei te in chanchin a tih chuan chu pa chuan i la hre lo a ni thei a, Moore chhungkaw mi leh sa dik tak i lo ni hleinem, Karei hi an fanu dik tak a lo nia, chuan i bo hnu atang khan an chhungkaw rokhawmtu ah an dah nghal bawk a, chu mai bakah Karei khan Alex fa paiin kum nga liam ta khan naute a hrinsak a, an inkawp tawh alawm an pahnihin keite chu engmah ka ni tawh lo a lakah chuan a lo ti a, Sylvie chuan Enga? Alex nen an inkawp maw? South City-a mi hausa ber nen a tih chuan chu pa chuan, Ni e, Cara-in a nunna a chhanhim sak alawm, thisen tam tak a hlauh vangin blood transfusion an ti a, Cara-i chu Alex nun chhanhimtu a nih ber mai chu a ti a. Sylvie chuan blood transfusion a tiin a hun tawn tawh te a ngaihtuah chhuak a, a naute neih hlim khan nikhaw hre loin a awm nghal a nih kha. A rawn harh leh chuan, Khawnge ka naute a ti chhuak nghal a, a kianga awm te chuan a thisen lo la mekin a tal chu an lo man bet a, Che lo turin leh naute neia i tangkaina dang pakhat ve mai a nih hi tiin a thisen chu tam tak an lo laksak hi niin Sylvie chuan Karei khan khang ka thisen a lak tirna chhan kha hei ngei hi a lo nih hi, khawnge tunah Karei awm tiin a han zawt a. Chu pa chuan vawiin hi a birthday a ni a, tunah chuan Midnight Club ah a birthday lawmin an awm mek ang a lo ti a. Sylvie chuan Awle, tah chuan ka va kal ange, birthday gift tha tak nen a ti a. Pawnah chuan bodyguard te chu car in an lo thleng a, a kalpui pa chuan, Ehe, Sylvia, i va che ropui ta ve tiin bon a lo ti hle mai a. Tichuan Midnight Club chu an va kal ta nghal. Step a an kal lai chuan Alex Morrison nen khan intawkin ani chuan a han hmuh chuan en zuiin, Ka hriat hnu va ang ve a ti zui vawng vawng a. Cara pawh a thian thenkhat nen chuan an lo thu khawm a, a birthday lawmna ah chuan a thiante chuan an lo fak vel luam a. A secretary chuan i thi chu a va mawi ve a lo ti sak a, ani chuan a pasal tur nu pek a nih thu leh Morrison chhungkaw inrochhawn a nih thu chu chhuang takin a lo sawi vel a, a thiante chuan an lo ngaisang hle. Chutia an awm lai chuan Sylvia te chu an lo thleng a, a kalpui pa kha lut hmasain a va thu thla chu Cara chuan Enge heta i rawn tih dawn? a lo ti hmuk a, ani lah chuan I birthday lawm turin ka rawn kal a nih hi a lo ti ve bawk a, a hnungah Sylvia tarmit leh mask vuah a lo kal a han hmuh chuan. He nu hi tunge a lo ti vat a. Ani chuan, I birthday present tur ka rawn ken a nih hi a lo ti a. Sylvie chuan, I emerald thi chu a lem a ni maw a lo ti a. Karai chuan a nih loh thu chu a lo sawi ve vat, a thiante pawn an lo zawm ve bawk a. Hetiang engmah i hre lo, Emerald pawh i la hmuh tawp loh kha an tih chuan Sylvie chuan chung thil lama mithiam a nih thu a hrilh a, a tak leh a lem a nih leh nih loh chu kan fiah dawn a mi tiin Karai thi chu tuiah dahin tikhan minute sawm vel kan nghak ang a, A tak a nih chuan a rawng a pangngai ang a, mahse a nih loh thung chuan a rawng a rawn kal ang a ti thung a, an nghakhlel hle. Mahse rei vak lo hnuah chuan a rawng chu a rawn kal ta mai, mak an ti hle a, dawt min hrilh a ni maw tiin mahse car rei chu lo insawi thiamin tunge heng ang emerald thi hlu lutuk te awrh chhuak duh ang, a tak zawk chu inah ka dah a, hei chu a lem alawm, ka rawn awrh a ti a, a bo ka hlauh vang mai mai a ni a tih chuan a thiante pawh chuan an lo awih leh mai e. Clara chuan, Leon, kum sawm chuang kan inhre tawh a, ka birthday party ah hetiang ka hmelhriat lo te i lo hruai a a tih chuan ani chuan, Hriat lo a ni hleinem, i thian hlui a nih hi a tih chuan Sylvie pawh chuan a hmai tuamna te chu a han hlip a. Amah a ni tih an hriat chuan Karai thiante pawh an tlan chhe nghal. Karai pawh a hlauthawng hle a, Sylvia nang maw a ti a. Sylvia chuan a bula chemte chu a ban zeuh bawk a. Aw keimah tiin a han pan hnai zel a, engtin nge dam theih a ti a. Nang hian min thai tum a Kara a lo tih chuan Ni lo, keimah ka ni lo, i nu khan alawm a lo ti ve bawk. Karai chuan Nautei neih khan engzat ngei neih i inhria em? a han tih chuan Sylvie chuan Engei sawi awmzia, pakhat aia tam ka nei tihna em ni? a lo ti a. Karai chuan Aw lo tiin an vaiin hmun hrang hrangah ka sem darh, pakhat chu a la bang, keiman ka enkawl mek a ti vel a. Chemteia a tin avang chuan Karai chuan Min ti na nih vaih chuan an awmna ka hrilh lo ang che a ti a. Silvai thinrim chuan Latin tlatin an awmna sawi vat tur chuan a ti a, mahse Karai chuan a lo sawi tha duh lo. Min ti na emaw min zai a nih vaih chuan a aia tam i faten an tuar ang a ti ve tak avang chuan tih vak ngaihna awm lo chu a kal tir a. Mahse a liam hma chuan Karai hnenah chuan a hmaa i mi hriat ang kha ka ni tawh hauh lo ania tiin a hrilh a, a kal liam ta tihah chuan phone in tu emaw a bia a, Karai leh Moore chhungkua te chungchang lo chhui nghal turin leh kum nga chhunga Karai mi biak thin te pawh lo hre vek turin a ti a, chu mai bakah a fate awmna lo hre tur chuan a ti nghe nghe a, a rilru chu a hah hle, a fate a ngaihtuah bawk nen. Leon chuan lo hnemin, I fate chu i hmu em em ang, lungai lo la tiin intur te chu a lo pe ve bawk a. Sylvie chu a thil invang khan a luak a chhuak a, washroom a a kal chu hmeichhe washroom ni loin mipa lamah a lo lut niin A chhungah mipa pakhat a lo awm leh nghal, khawnge tep hi tia a han hawi chuan a zung lai chu a va hmu. I duh tawk tawh em? a lo ti a, Sylvie pawh mak ti deuh chuan chhuah a han tum a, a chhuah hma chuan a han hawi let leh kher bawk a, chu pa chuan guards tiin amah man tur chuan a han ti a, an um zui nghal. Chutih mek laiin room pakhat hi chu amah chuan a dah tha thei vek mai a, naupang te ho chu va panin An phuarna te a va phelh a, an ni lah chu an lo lawm hle a, i van che bawn tak tih te in an lo kuah vel a. Chutia a han chhuah chiah chu naupang pa te an lo thleng ve chiah a, an ni chuan Sylvie chu an fate kidnap tu ah an ring tlat mai a, amah pawh chuan a nih loh thu lo sawi mah se an hnung a rawn lut ve a han hmuh chuan Ka ni lo, kha pa khan a hria a tih chuan chu pa chu bathroom a a hmuh kha niin, Nang hi ka zung lai min en thla tu kha i ni maw? tiin a han zawt a, mahse naupang te chuan misual a ni lo tiin amah hian misual ho saw a sawi sa a, min chhan chhuak an lo ti a, anni pawh chuan an lo ring ve ta, an fate chu an kianga kal tur chuan an ti liam liam a. Inhmelhriat tirna te neiin an zinga pakhat chuan Sylvie chu chibaiin, Ka hming chu Maverick Johnson ka nia, Johnson Medical ceo tiin ka fanu. Fabiola, i lo chhanhim vangin ka lawm lutuk e, khawngaihin i hming min hrilh ta che a tih chuan Sylvia Moore ka ni e a lo ti ve a. Maverick chuan, Ka nu nen an va in ang ve, a nula deuh lai chiah chiah a ni a ti rilru a. Khawngaih chena, nakinah lawmthu sawi nan ka rawn leng ange a tih chuan Sylvie chuan chen nghehna a la neih loh thu leh lawmthu sawi a ngaih loh thu te chu a lo hrilh ve a. Fabiola a han en a, a hriat tawh ang a ti rilru hle a. Pakhat chu rawn inrawlhin a rawn chibai a, Kei hi Zachary ka nia, Evis group atang a ti a. Sylvie chuan, Mister Evis, i fapa hi a la naupang si a, tha deuhin i enkawl dawn nia tiin a chah a. Chu mipa naupang pawh chu a rilru chuan, Ka hriat hnu va ang ve a ti leh a. Pakhat kha rawn tawng ve in, Awle, kan fate i lo chhan chhuah vangin i thil lo tih tawh ah ka ngaidam ang che a tih chuan Mister Evis chuan Mister Morrison nen in lo in hre reng a ni maw a tih chuan Mister Morrison a a han ti a, Aw ni e, ani hi Alex Morrison, South City sumdawng hlawhtling ber a nih hi a ti a. Sylvie chuan a rilru chuan, Ehe, hei hi a nih chuan Carlyle nena inzui a tih kha a ni hi maw? tiin a nih chuan a hmaa ka lo mutpui kha he pa hi tiin a ngaihtuah let a, mipa naupang pawh chu a fa a nih ngei a ring ta nghal. Alex chuan a fapa chu lan tia koin I kal ang le a tih chuan lo duh loin a phone chu a phawrh a, Sylvie chu a ngainat thu a han hrilh. Alex chuan, Ni lo e, ani te chu toy a ni lo, tih kual mai mai theih a ni hleinem tia thlem a han tum a. Sylvie chuan Alex hnenah chuan a fapa enkawltu tur nen ni an mamawh chuan tia a han zawh chuan an mamawh lo thu a lo sawi a. Chutih laiin naupang dangte chuan anmahni in an duh thu te an lo sawi. Sylvie chu an pathum chuan an ngaina vek si a. Lan pawh chuan a pa kut chu a lo thing ve char char a, a rem ti ta. A hlawh tur te a han sawi chuan a aia sanga an rawih ngam thu te sawiin an inhnial leh vel a, mahse amah chuan, Aw le, tunah chuan Lan hnenah ka awm phawt ang a tiin sign language a thiam thu te sawiin zaizir chuan Lan chu a ngainat thu a han hrilh a, ani pawh chuan a lo ti let ve a. Nui sang chuan Alex chuan chutia a fapa hlim chu a hmuh ngai loh thu a lo ngaihtuah a. Alex te chenna lo langin Cara rawn haw chuan Lan hnenah chuan cake tui deuh ka lo hawn che ania tiin a hlim lut hle a. Mahse Sylvia han hmuh takah chuan nang hetah engei tih a han ti a. Mahse Alex rawn kalin Cara hnenah chuan Sylvie nen in inhria ami a han ti a, ani chuan Hria mai ni lo, unau alawm kan ni tiin Sylvie lamah a kal a, a hnenah chuan I lo lang thut sia, sawi tur ka nei teuh ania, a falin ka be duh che a han tih chuan ani pawh chuan Aw le tiin Len hnenah chuan zaizir chuan I pa nen TV lo en ru aw tiin a thil ken nen chuan a zui a. Lente pafa pawh chuan an thil en tur chu an buaipui a, room hran va thlen chuan Sylvie chuan a thil ken chu an piahah chuan dahin thei karah chuan camera a lo zep hi niin tichuan an awm dan chu Alex te chuan an lo hmu thei dawn a ni. Cara chuan Sylvia chu a beng nghal pawp a, chutia a ti chu Alex leh Len chuan an lo hmu a, an thil ken chu an thlauh phah. Cara chuan, Hetah eng thil nge tih i tum? Chhuak rang rawh, i fate dama i hmuh duh chuan a ti a. Sylvia chuan an awmna hrilh tur chuan a han ti. Cara lahin, Lan nge i thlan dawn a dang pali te a ti a. Khawngen awm a han zawh leh chuan, ani chuan, Ka nu in pakhat chu bawlhhlawh paihna a dah a, Kutdawh pakhatin chharin, Tunah chuan an hnenah awm mek, keiin anni chu ka support lo anih chuan a thi ang a ti a. Chutia an inbiak vel lai chuan Alex rawn lutin Clara chu a rawn hau a, chutia a hriat loh a an mi chhawr kut a han thlak chu ani lahin Ni lo e, ka unau nu a ni sia, hetiang hna a thawh ka duh loh vang alawm a ti a, Alex chuan, Anih chuan a hlawh ka pun ang tiin dollar sangli a hlawh tuang a tih chuan Cara chuan, Ehe, thla khatah Alex hian chutiang zat bak min pe bik lo asin tiin a thik leh hle a. Tuna chinah chutianga a duh duh a, a michhawr te ban tum tawh lo turin a ti nghe nghe a. Chu mai bakah Sylvia hnenah ngaihdam dil tur chuan a ti a, tha tak chuan a dil ve mai em a ni pawhin a pawi lo. Mahse ti nawn tawh suh lo tiin a chhuahsan a. A thil dan nen chuan Alex chuan um zuiin a va ti ding a, a thil ken a apple chu la in a hnuaia camera chu a han en a, a hnenah chuan Cara nena in inkar hi ka hrethiam alawm, kum nga liam ta khan amah hi Moore chhungkaw fa dik tak a ni tih an hrechhuak a. Nangma chan tur zawng zawng a kutah an dah a, a la kai thinrim a ni tih ka hria. Mahse, ka inchhungah hian ngaihtuahna tha lo nei a i awm a ni tih ka hriat chuan i inchhir ang tiin a kalsan a. Sylvia chuan call dawngin, Ka fa awmna in hria maw? tiin hmanhmawh takin a chhuak nghal a. Car ah lutin a insiam tha sawk sawk a, a fa awmna an hriatah chuan an tlan nghal a. Chutih lai mekin hmeichhe naupang pakhat a rawn lang a, a lo bal reuh hle a, a hmai te chu a bal hle a, kawr a lo su a, a nu ni awm tak rawn kalin a rawn hau a, I va ti muang ve, tih tur dang tam tak i la nei a nia tiin a tih tur vel te a lo sawi zung zung a. Chu naupang chuan a insukna lamah a kut chu ti pemin a kawr sukah chuan a thi chu a ti kai palh a, a nu chuan chuvang chuan a hau leh hrep a, a thil ken chuan a vaw hrep a. Mahse Sylvia te rawn thlengin chu nu chu a rawn nam sawn a, a biangah a beng bawk. Naupang chu i tha em tiin a ngaihsak nghal hle a, chu nu lah chuan Nang khan min beng a maw tiin a lo thinrim hle. Mahse Leon khan kalpuiin a lo man bet a, naupang te lah khan Sylvia chu a hmuh vawikhatna a nih vang chuan a lo hlau deuh a. Sylvia chuan amah enkawltu chu panin, Nang hian engvanga khatia ka fanu lo sawisa nge i nih a tih chuan chu nu chuan pawi tih loh hmel deuh hian a thu thu a nih thu te a lo hrilh a. Sylvia chuan Tu in nge ka fanu hi pe che a han ti a, ani chuan Trafficker hnen atanga ka lei anih kha, nangman i duh lo a, i kalsan a ni lawm ni, i duh let anih chuan pawisa min pe ang che a ti a. Mahse Sylvia chuan Ngawi hmak rawh, police ka ko tawh an rawn hruai ang che tiin Leon chu kalpui tur chuan a ti a. Sylvia chuan naupang te kha pan lehin ngaihdam dilin Tinge i va cher ve te tiin a ngaihtuah hle a, tun atang chuan Abiba i ni tawh ang tiin ka fanu a han tih chuan naute pawh chuan nu tiin a lo kuah ve vawng vawng a. Car chuan haw puiin an nufa chuan inngai takin an inthut hnaih hle a, Leon hnenah chuan a rem laia ding turin leh Abiba kawr leisak a duh thu chu a hrilh a, an din hnu chuan an han chhuk a. An hnungah chuan Kelvin leh a pa Mister Evis kha lo awmin Sylvia chu Kelvin chuan a lo ko vat a. Mister Evis chuan Tunge kha naupang kha? tia a han zawh chuan Ka fanu nih hi a lo ti a. A va cher ve a han ti a, Sylvia pawh chuan Kum nga hnuah ka hmu ve che a a ti a. Mister Evis chuan a thil khai chu pein Hei hi la rawh, Kelvin, i lo chhanchhuah vangin ka lawmzia lantirna a ni e tiin pek a tum a, ani lahin a ngai lo a lo ti ve tlat. Mahse la tura ti luiin a pe a, an kal zui nghal. Kelvin chuan a pa hnenah chuan eng eng emaw sawiin Sylvia chu a black card a lo pek zawk loh thu vel chu sawiin a ngaina hle tih chu a hriat a, a pa pawh chuan a lo nuihpui ve mai. Sylvia chuan Abiba hnenah chuan I kawr chu lei phawt ang, nakinah a pawisa chu a bank account ah transfer dan ka ngaihtuah mai ang tiin an kal ta nghal a. Dawr pakhatah va lutin mahse a thawktu chuan an rethei hmel a tih vang chuan a lo be tha lo a, an dawr atang chuan chhuak turin a lo ti. Cara pawh kha lo awmin A va kal ve a, na tak tak chuan an nufa chuan an tawng khum a, mahse a hma a Mister Evis pawisa a pek kha phawrhin a thawktu hnenah chuan Hei hi a tawk em? Nge a dang a la ngai? a han ti a, chutia pawisa tam tak a han hmuh takah chuan tha deuh chuan a bia a, a pawisa te chu a va dah tha a. A kal chhung chuan Cara chuan Sylvia hnenah chuan, Khawi atang nge khang pawisa te kha i neih a han ti a, ani chuan, Ka thaw chhuah a nih kha a lo ti. Mipa mutpuiin em ni a han tih chuan Sylvia chuan a beng pawp, Ka ben ngei ngei ngai che hian awm suh tiin a tawng ve hlak. Dawr a thawktu kha rawn let lehin Abiba chu a kawr vel hak tir tur chuan hruai a tum. Cara chuan, An store manager ko tur chuan a lo ti bawk a, Abiba chu kawr thar nen rawn chhuakin a nu bulah a rawn tlan phei a, chutih rualin an store manager a rawn thleng. Cara chu eng thil nge ni ta a tih chuan an dawra a lo kal tawh ngai dawn loh thu hrilhin tinge a tih chuan Sylvia te vang a nih thu a lo sawi. Chu pa chuan anmahni a han en a, an re theihin a hriat avang chuan chhuah tir tur chuan a nghaktu chu a han ti. Ani chuan an dawr atang thil tam tak an lei thu a lo sawi. Mahse an manager chuan Miss Morse hian an aia tam a lei thin. Chhuah tir vat rawh tiin a hrilh a, chutia an buai nak nak lai chuan Fabiola leh Mister Johnson te kha an lo lang leh a, Fabiola chuan Tinge hmeichhe naupang in lo tih duh dah a rawn ti phei a, manager pa chuan va panin a va be tha hle a, mahse Fabiola chuan amah a treat ang a, hmeichhe naupang pakhat zawk pawh chu treat ve tura a tih chuan Va tan pheiin, Ka ngaina che, lo kal rawh, kawr mawi deuh ka lei ang che tiin a kai a, an lut a, dawrah chuan an manager chuan Abiba pawh a be tha ve tan, mahse ani chuan a lo duh lo, a nu bulah a kal leh vat a, car-a kha rawn inrawlhin, Mister Johnson, i fanu hi i hmangaih lutuk tih ka hria, Mahse, Morrison chhungkua ten he mall hi thuneihna an neih angin kei pawh hian ka duh loh te chu ka hnawt chhuak thei a ni a lo ti a. Sylvia pawh chuan ning ta deuhin a phone chuan tu emaw call in an awmna mall leh an dawr awmna mic group Flagship store chu hrilhin a dah nghal a, Cara chuan Police i call a nih chuan nangmahni kha a ni an hruai tur cheu chu a lo ti a, Sylvia chuan Three, two, one tia chhiarin tingei chhiar an lo tih chuan chu veleh manager phone chu rawn rihin ban a nih thu chu an lo hrilh a, tu chiang nge maw i nih le tiin Cara hnenah chuan puihna a dil a, a nghaktu nu pawh chu ban a ni a. An pahnih chuan Cara chu pui turin an ti a, ani pawh chuan mall manager nihna leh dawr danga store manager nihna a pek tur thu hrilhin Sylvia te nufa chu hnawtchhuak vat tur chuan a lo ti. Chhuak tura an ti an nem chu Sylvia a tlu tep, mahse Alex khan a lo dang hman a. Enge thleng tiin manager pa hnenah khan tunge nia i inhriat a, i customer te hnawtchhuah i lo tum a han ti a, ani chuan Miss Morrison tih tir a nih thu leh hna dang tha tak a pek tur thu te, tuna a thawhna a ban a nih thu te a lo sawi zawt zawt a, Fabiola kha rawn chhuakin anni hian Sylvia te an be tha duh lo a tiin a lo sawi ve a, Alex chuan Aw le tiin an manager pa hnenah chuan engvanga chutianga ti nge an nih te a zawt a, thil awmzia te sawiin an hna thar tur pawh Miss Morrison chuan a pek tur thu a lo sawi leh. Cara chu rawn pheiin enge awmzia a lo ti a, Alex chuan ani pawh chuan Sylvia vanga ban a nih thu leh a khawngaih vanga pek a duh thu te a lo sawi. Alex chuan a lo ngei hle. Chutia thutlukna a siam ve ringawt chu manager te chu ban an nih thu leh chhuak vat tur chuan a hrilh a, an hlauthawng chuan Cara chu pui turin an ti. Fabiola lah a lo tawng ve sek a, Cara chuan a lo hau. Mister Johnson khan lo va chhanin a lo hau let ve bawk a, manager te pahnih pawh chuan an tan a pawi thei tih hriain ngaihdam dilin Pawi an tih thu te an sawi a, anmahni chu an inbeng sawk sawk a, a tawpah chuan an ngaidam a, an lawm chu an kal vat vat a, Fabiola chuan Abiba chu kaiin a kalpui a, Sylvia lu chu thil a awm tiin Mister Johnson chuan an khawihsak a, a sam chu la zeuhin a zo e a ti a, Sylvia pawhin Mister Johnson chu Abiba chungah chuan biak a duh thu lo sawiin ani pawhin aw le tiin Alex chu a dar a beng thek chuan a kal fal nghal a. Cara chuan Sylvia chu lo sawi che lehin tisa in mipa hrang hrang a kawp lawr a, kan tan pawh a kiang a awm a tha lo tiin Alex chu a lo hrilh a, ani pawh chuan kan ngaihtuah tha leh dawn nia tiin an kal a. Sylvia leh Mister Johnson chu inbiahin Abiba chu entir a duh thu te sawiin a puihna a dil a. Amah doctor a lo ni bawk nen ani chuan a hmel en kha chuan a cher ringawt a, a tha leh mai ang tiin a lo hnem ve bawk a. Sylvia chuan thil pakhat tiin Len tawng thei lo hi min enkawl sak thei angem a han ti a, ani chuan Len chu tawng thei lo tawp a ni lo a, a rilru lam vanga tawng duh lo a nih thu chu a hrilh a. Sylvia chuan ani chuan Morrison chhungkua vang sawn a ni ngei ang a tawng duh lo nge nia Cara vang a lo ti a. Sylvia chuan nurse kum nga liam ta a a nau neihna awm chu lo hmuhin khawiah nge a fate kha an awm tih vel a lo zawt a, nurse chuan a hriat chu a sawi mai duh lo a, Leon khan kan sawisa hmasa dawn che em ni a lo ti a, a hlo avang chuan tawng chhuakin naute pakhat chu ka patient pakhat rai thei lo hnenah ka pe a, mahse an chanchin kan hre zui lo chuan pakhat chu Doctor pension tawhin a lak thu te a hriat ang chu a sawi ta vek a. Sylvia chuan in damlo hnenah inpek chu hmeichhia nge mipa a tih chuan hmeichhia a nih thu leh a kutah birth mark a neih thu a sawi a. Chutia an awm lai chuan room ah security an lo lut a, nurse chuan chhan turin a lo ti. Leon khan security te chu a lo chelh a, Sylvia chu a tlan chhuak vat a. Maverick pawh a office ah lo awmin phone call chuan a dna sample a thawn te chu a inmil thu an lo hrilh a, a dah hnu chuan Sylvia chu a unaunu a nih thu chu a chiang ta a. Chutih mek laiin amah rawn lutin Mister Johnson min pui rawh a lo ti a, a zuk tlu thla a. Eng thil nge tiin a lo zawt vat. Chanchin hrilhin amah pawh chuan a lo pui a, security lo kal te chu an mi zawn a awm loh thu leh hmun dang en tur chuan a lo ti a. An kal hnu chuan thil thleng chu a kim changin a zawt a, Sylvia pawh chuan kum nga liam ta a fa a nei thu leh engzat nge a neih pawh a hre chiang lo a, chuan nurse te leh a nuhrawn te ruahmanna hmangin a fate chu hmun hrang hrangah an dah thu a han hrilh a. Tunah chuan an zinga pakhat chiah ka kiangah a la awm tiin a sawi ta vek a, chuan i pasal khawnge a lo tih chuan Sylvia chuan a thih tawh thu a lo hrilh ve bawk a, Maverick chuan a kut vuan chuan tuna chinah chuan lungngai tawh suh keiman ka pui ang che tiin Sylvia chu Nang hi a ti hman chiah. A nihna sawi tum chu Alex rawn lut chuan rawn ti tawpin, Eng thil ngei tih? A kut kha thlah nghal rawh a lo ti a. Maverick chuan, Ka lo check alawm, chuan i lo buaina tur a awm lo tiin an inhnial chu a ni der a. Alex-a'n Sylvia kalpui a han tum chu Maverick pawh chuan a lo dang ve tlat a, a kutah chuan an vuan ve ve. Chutih lai chuan phone call chu Maverick leh Sylvia chuan an dawng. Sylvia kut chu an vawn tlat vang chuan thlah ru a ti a, Alex chuan Maverick chu thlah turin a ti a, ani chuan a lehlamah a phone hum chung chuan Call i dawn loh kha nangman thlah vat rawh a lo ti, ani pawh chuan a lo thlah ve mai, tichuan an pick up a, an pahnih chuan an fate luhna kindergarten ah chuan kal vat turin an lo ti chu niin. An dah hnu chuan an kalna tur chu a in en avang chuan Maverick chuan ka rualin kal rawh a lo ti a, Alex pawh chuan lan luhna a ni ve tho, ka thlah ang che a lo ti ve bawk. Sylvia chuan a ngai lo, keimahin ka kal dawn tiin a chhuak nghal daih a. Kindergarten chu lo langin Abiba chu a rilṭam vang chuan an teacher bulah eitur a va dil a, an teacher chuan eitur package hnih hi rawn phawrhin a thlan tir a, Abiba chuan zawhte awmna chu a cute a tih vang chuan hei hi tiin a la a, hawngin a ei nghal, chutia a ei chu an teacher chuan a thla a la a, tu emaw hi a va thawn a. Ani chuan pawisa a rawn thawn nghal bawk a, Abiba thil ei chu naupang dangte khan lo hmuhin Calvin chuan Abiba inzawh te chu a ei e tiin a lo sawi. Abiba chuan I duh ve em tia pek a han tum chu an duh loh thu leh zawhte chaw chu zawhte in alawm ei an lo ti a. Fabiola chuan Abiba tunge hei hi pe che a tih chuan an teacher pek a nih thu a sawi. Fabiola chuan an teacher bulah khan va hruaiin engvanga pe nge a ni tiin a va hau a, ani chuan ka pe lo, amah na thlang alawm a lo ti. A ni lawm ni? Abiba a han tih chuan amah pawh chuan a kawm a zawhte lem hi a cute ka tia chuvang ania ka thlan a lo ti. Fabiola chuan thinrim deuh chuan thil chu an teacher hnenah theh pheiin I sual hle mai, engvangin nge zawhte chu a ni tih i hrilh loh a lo ti a, an zirtirtu pawh a thinrim ve hle. Chutia Fabiola in a han ti chu. Maverick leh Sylvia pawh an lo thleng a, thil awmzia chu an lo sawi. Mahse Fabiola chuan an zirtirtu thiam loh a ni a lo ti ve tlat a, an hnenah chuan CCTV a a thil vawm lai te chu a lo hmu a, chutih rualin Sylvia hnenah chuan an fanu chuan kim lohna a nei aniang, naupang dang aiin a thiam thei lo a. Zawhte chaw leh chaw lo pawh a thliar hrang thiam lo a lo ti a, Sylvia chuan chutiang a ni thei lo ang a lo ti. An zirtirtu chuan Special School a in transfer tur chuan tiin chutia naupang pangngai lo an kindergarten a a lut a ni tih mi dangin an hriat chuan a tha lo ang tiin a han hrilh a, Abiba pawh chuan tap chung chuan Nu a haw ang, kindergarten ah hian ka kal peih lo a lo ti. Zawhte chu ka ei te kha chu engmah a ni lo. A hma pawn ka ril ṭan vangin ui chu ei bang pawh ka ei ṭhin tho alawm a lo ti. Sylvia rilru chu a na lutuk a, chutianga a fanu in a lo tuar chu an zirtirtu lah chuan Chu, ui chaw te ei a nia, a pangngai lo nasa nih chu a lo ti a. Sylvia thinrim chuan I ṭawng chu a mawi lo hle mai a han ti. In nufa chu in inang chiah nih hi a han ti a. Sylvia chuan naupang te chu lo va infiam ru tiin a kal tir. An kal tihah chuan Sylvia chuan an zirtirtu chu a beng chawrh a, a thinrim ve hle. Mahse an zirtirtu chuan transfer na form chu va lahin sign turin a pe. Mahse Sylvia chuan a teuh lo tiin a lo pawt thler daih a. Phone chu la chhuakin tu emaw a call nghal a, an awmna kindergarten hming chu hrilhin a lei tur thu a hrilh a, teacher nu khan I lei thei teuh lo, chutianga tam pawisa i nei lo ang a lo ti ve a, a hnu deuh lawkah call dawng lehin kindergarten chu Morrison ta niin hrilh an phal lo thu a lo sawi. Chutih rualin Alex a rawn lut ve chiah a, he kindergarten hi kan tan Ka ti a ni a, hralh chi a ni lo e a lo ti. Chutih rualin an teacher hnenah chuan Abiba ei tur a pekna video chu hmuh turin a ti a, ani chuan darkar khat liam ta mi a lan thei lo thu lo sawiin mahse Sylvia chuan ka thiam alawm tiin ipad chu a la a, a han hmuh chuan an teacher chuan zawhte chaw chu a thlan turah a lo dah niin chutia an awm lai chuan an teacher phone chu a rawn ri a, Message ri ah a han en chuan Cara nena an inbiakna niin pawisa a thawn te leh Abiba zawh te chaw ei lai te chu a thawn a ni tih an hriat chuan a thinrim hle a, Alex chuan chutiang mihring thawktu ah ka duh lo che tiin he hmun atang hian chhuak la South City hi chhuahsan ang che a ti a. A hlau lutuk ngaihdam chu a dil chung chung mai e. Sylvia chuan, Ka pui ang che keiman, ka duh ang ai tih chuan tiin Cara call turin a ti a, a han call chuan thil awmzia te chu a han hrilh. Abiba zawh te chu a eitir a ni tih an hriat thu te chu a hrilh a, Cara chuan lungai lo turin leh aman hna a pek tur thu hrilhin a lo chhang. Alex chuan call chu lahin Cara chu a hau a, Call chu a dah hmak. Sylvia chuan teacher chu ka hmuh phakah awm tawh suh tiin a kal tir nghal a. A kal hnu chuan eng eng emaw an sawi a, Alex chuan Abiba chu an kindergarten a ala kal theih tur thu hrilhin mahse Sylvia chuan lan tan Cara hi a tha lo a ni a ti a. Alex chuan, Ani a that loh chuan nangmah lan tan i tha tihna em ni? a han ti a. Lan a rawn lan tak avang chuan Alex chu a kal nghal daih a. Maverick chuan Sylvia chu dinner eipuiah a lo sawm a, Fabiola leh Abiba pawh an lo let a. Fabiola pawh chuan, Keipawn ka eipui duh tiin a rawn vuan a. Sylvia chuan, Abiba i lo chhan a, ka lawm lutuk e. Tiin Fabiola chu a han fak a, a kuta birthmark a han hmuh chuan, Hei engtin ngei neih a han ti a, ani chuan, Ka pian tir ata ka nei tawh alawm a lo ti. Sylvia chuan, Maverick chu Fabiola hi i fanu dik tak a ni lo niin ka lo hria a a han tih chuan. Ani chuan an chhungkaw thuruk a nih thu a lo sawi ve bawk a. Sylvia pawn chutia Fabiola a fanu nia a rin avang chuan dinner chu kan kil ho dawn nia tiin a rem ti ve a. Maverick pawh chuan lawm deuh chuan Awle, naktuk tlaiah tiin an kalna tur chu a hrilh nghal a. Sylvia te nufa pawh an kal nghal a, Maverick chuan a pa call-in naktuk tlaiah zanriah i kil ho ang u, kan chhungin thil sawi tur pawimawh deuh ka nei e tiin a hrilh nghal. An hotel kalna tur an luh hma chuan Sylvia te nufa leh Cara te nufa chu an intawk hlauh mai a, Cara nu chuan Sylvia hnenah chuan I nu kha leh chen kha ka lo ni ve tawh a, Chibai pawh min buk i tum lo a, a lo ti. Abiba chuan, Nu hei hi ka pi a mi? a lo ti chuan, Ni lo, tiin a chhang a. Mawi lo tak tak chuan an tawng khum leh. Sylvia chuan insum tawh loin a biangah chuan a beng ta pawp. Cara chuan an piah a security hnenah chuan, Hei, he nu hian Morrison chhungkua ni mai tur kut a thlak a nia, tiin a hrilh. Security pawh chuan, Kan hotel chhungah buaina siam ching luh kan phal lo a lo ti a. Sylvia chuan, Sawmna ka nei alawm tiin a rawn phawrh a. Cara chuan lo lahin, Hei chu a pangai mai mai alawm, keini chu vip kan ni asin tiin a lo sawi ve a. Chutia an awm chu Maverick te lo kal chuan an hmu a. A pa chuan, Morrison chhungkaw buainaah hian inrawlh a ngai miah lo a lo ti. Mahse Maverick chuan, Sylvia tel chuan ka inrawlh ngei ang tiin an pan phei a. Fabiola pawh chuan Sylvia chu a va vuan leh nghal chat a. Maverick chuan Cara te nufa chu tawngkhum vein, He hotel hi Johnson chhungkaw ta a ni a, Morrison ten thuneihna an nei lo e tiin an pahnih chuan Chu hotel a an luh leh chu a phal tawh ngai lo ang tiin security te chu a hrilh nghal a, an luhsan ta daih a. Sylvia te ho nen chuan Cara te nufa chu an thinrim hle. An kawngka ah chuan an thlalak tarin luh phal loh te tiin an hmel nen an bel run bawk a. Cara chuan chu thlalak chu Alex a va thawn a, Sylvia rapthlak zia hi Maverick a dawi kual a, hetiang hi kan chungah a ti a va ti a. Hotel chhung an luh chuan Maverick hnenah chuan a pa chuan nang hi nupui nei lai i ni tih inhria la a han tih chuan a pa hnenah chuan ka hria alawm tiin a hmaah chuan en la an deuh a nei i ti ve lo maw tiin Sylvia chu a han en a. Nei ve chuan ka hria a han ti a pa pawh chuan Maverick chuan paper chu pe in Sylvia chu a fanu a ni tih a hre ta a, Sylvia pawh a inthiam lo. Pawn lama thil thleng vang khan mahse pa ber chuan ka fanu i ni tiin a han hrilh a, a chhawng dun hle. Maverick chuan Kei hi i unaupa ka ni e Sylvia tia han sawi bawk chuan a lawm lutuk chuan a va kuah a, chutia an inkuah chu an piah atangin hnathawk pakhat hian an thla a lo la ru bawk a, a pa chuan fanu ka nei a, chu mai bakah tunu hmeltha deuh ka nei bawk a tiin a lawm hle a, Sylvia chuan. Ka pa, tu pakhat mai ni lo a dang pawh i nei alawm. Fabiola pawh hi ka fanu a niin ka hria a han ti a, a pa chuan, Anih chuan Maverick nupui hian min lo bum a ni ngei ang tiin an sawi a. A pa chuan a fanu a lo let leh a ni tih chu puan nghal mai a duh. Mahse Sylvia chuan, Lo dangin, mi dangin Johnson chhungkua ka ni tih la hre lo se ka duh a ni, ka thil tih tur ka la ti zo si lo a tiin a ngen a, a pa pawh chuan Tehreng mai kha chu i thu thu a ni e a lo tih sak ve a. Sylvia chuan lan chu lo va hmuhin Hetah ka rawn kal thei tawh dawn lo a tiin a lo hrilh. Ka la tum chu Lena'n a thutna a thisen chu a han hmu a, Sylvia chuan period lo neiin Len hnenah chuan tampons a dil, mahse a hrethiam lo tih hre lehin mahse Len chuan Cara mutkawr chu inthlak nan a pe a, Sylvia pawh chuan tampons kan ngaihtuah ange tiin a kalsan ve a, a hnu reilo teah Alex rawn haw in Len chu a rawn bia a, ani lah chuan zaizir chuan Sylvia a inhliam a tiin a lo hrilh. Khawiah a han tih chuan a mawngah a ti a, thisen a hmuh chuan Alex chuan a hrethiam vat a, Awle, keiman a mamawh ka va lamsak ange tiin a kal ve nghal. Dawrah va kalin a nghaktu hnenah chuan hmeichhe thil min lo pe teh tiin a hmai te chu an hmuh loh nan mask ten a tuam a, a nghaktu chuan a pe ve mai bawk a. Inah Sylvia a va pe a, en pawh a en tha ngam vak lo. Sylvia chuan tinge hetiang te i lo lei a han ti a, ani lah chuan I mamawh ni lawm ni? a lo ti. Hetiang hi maw a han tih chuan a va en. Tampons ni loin condom lek a lo ni a, dawr nghaktu khan a hre sual a ni ngei ang a ti nuah nuah a. Sylvia chuan, A pawi lo, car a ta ka va zawng ange a ti a. Alex chuan lo vuanin, Tinge a mutkawr hi i hak? Tih vel a zawt a, chutah an awm dun lai chuan car a rawn haw a, room a rawn luh hma chuan Sylvia chu chhuah mai a lo tum, Alex chuan lo ti ding in Eng nge tih i tum? a ti a, ani chuan room atang hian ka chhuak dawn, ka awm hi a duh hauh lo ang a lo ti ve thung a, mahse room a rawn luh hma chuan Alex chuan closet ah chuan a luhpui hmak. Sylvia chuan, Hetia kan awm hi Cara hian hria se engtin nge ngaih ang tih velin a sawi a, Alex chu tih hlauhthawn vel a tum bawk. Cara chuan a room a condom awm chu a hmuh chuan lan a rawn lang ve bawk a, Hei tu lei nge? a tih chuan a pa lei a nih thu a lo sawi a, Cara chuan anmahni hman tur emaw tiin a lawm hman hle. Khawngaih pa chu tia zawh chuan Len chuan a hre si lo a, a call ta ringawt. Phone ri chu a closet chhung atang a ni tih a hria a, mahse Alex chu engtin tin emaw a rawn inchei a, a rawn chhuak hlawl mai. Cara chuan a lo kuah vel a, an awm dan chu Sylvia chuan closet chhung atang chuan a lo hre vek. Alex chuan, I rim a va chhe ve a ti a, Cara chuan A ni maw, perfume ka inkap reng sia tiin a nih chuan ka va inbual phawt ange tia a thawmhnaw lak a han tum chu Alex chuan lo dangin a ngai lo hei chu tiin a signal Cara chuan aw le tiin a kal ve mai bawk a. Sylvia pawh rawn chhuakin hlim deuhin Cara nen khan hun in lo hmang dawn nia tiin a chhuahsan ve nghal daih a. Mahse, Cara rawn let leh chuan Alex pawh a lo bo daih a, a lawm lo hle. Alex chuan Calvin-a pa kha lo va hmuhin Cara nen an awm dun theih miah loh thu leh a hnaih deuh chuan a luak a chhuah zel thu sawiin Sylvia kha a ngaihtuah a, Ani bulah kha chuan engtin mah awm miah si lo tih a hre chhuak bawk a, a thianpa chuan damdawi ka ei leh chhin la, kha vang kha ni mai thei asin a lo ti. Ani pawh chuan a lo rem ti ve mai a. Tichuan, damdawi chu eiin a rui deuh chung chuan Cara chu hun hmanpui chu a tum a, mahse a hnaih a kiss a han tum chu a luak a rawn chhuak leh dawn tlat. Cara pawh chu ringhlelin, Nang hi Tinge hun ka hmanpui theih miah loh che a, a hma kum nga liam ta a, ka hun hmanpui kha nang mai ni lo em ni? a tih chuan Cara chuan insawi thiam tumin a ni thu leh khami tum kha chuan a hmai a tuam a tiin a hrilh. Alex chuan a nih chuan i hmai tuam rawh tiin a nam tlu leh a, Cara chuan Alex i awmdan hi a hlauhawm lutuk, hun min pe teh a lo ti a. Ani pawh chuan, Aw le, ni khat hun ka pe ang che, a hun a lo thleng a, ka mutpui thei leh ngang lo che a nih chuan kan inkar hi a tawp ang tiin a vo a, a kalsan ta nghal. Cara rilru pawh a hah leh tawh hle bawk. Alex chu a damdawi ei vang khan a awm a nuam lo hle a, damdawi in lam a pan ta ringawt a, Merverick hmu turin mahse a office a luh hma chuan Sylvia nen an awm dun a ni tih hriain An thil sawi chu a hre tel bawk a, Sylvia chuan Fabiola chu ka fanu a ni tak tak a tih leh an inkuah chu a va hmu a, Sylvia hian Marverick fa a lo nei reng a nih hi tiin a kal nghal daih a, Sylvia pawh chuan Cara hnen atang call dawngin a han pick chuan Cara chuan naktuk zanah ka aiawhin Alex mutpui rawh a rawn ti a, Sylvia chuan a lo duh lo. Mahse Cara chuan, I ti lo anih chuan i fate awmna ka hrilh lo ang che tiin a vo ve tlat bawk a, a tawpah chuan a rem ti ta nge nge. Alex Cara awm chu Sylvia chuan lo biain, Enge hetai tih, i dam lo em ni? a lo ti a, Alex chuan a lo chhang tha duh vak lo. Mahse, Lana tha em tih vel a han zawh chuan, I hriat a ngai lo a lo ti a. Sylvia chuan, A nani ka nih angin hriat ka phu a ni a lo ti ve bawk a. Alex chu va chhuakin, Nang hi ka ngaina ngai lo che tiin a car hnungah chuan a nem lut ve nghal a, amah pawh chuan bawh lutin hun a hmanpui a, an zawh hnu chuan Maverick parking lot ah a rawn kal Sylvia rawn zawng chu niin a han call a, Sylvia chuan a pick a, a hrawk chu na a ti ve hle. Chhungkaw inhmuh khawm a ngai a ni tih vel a sawi chuan Alex an a lo hria a, a thinrim chu chhuakin Maverick nen chuan an insual ta mai. Sylvia chuan a lo chhel a, chutia Alex car atanga a rawn chhuak chu Maverick pawh a lungawi vak lo hle a. Sylvia chuan, Ka kawng a na lutuk Ka lang tiin Maverick chu a kalpui a. Sylvia chu hmeichhe doctor lo hmuhin ani chuan hmun sarih thui ni a, kar khat chhung tui khawih thei lo. Chuan i pasal nen pawh in khawsa thei lo tih vel a hrilh a, Sylvia chuan tehreng mai a thleng tawh lo ang a lo ti ve a. Cara pawh Alex nen lo awm dunin in tur te a lo pe a, Zanin chu hun nuam tak kan hmang ngei ang a lo ti a, Cara chuan Sylvia chu hmuhin a aiawh a Alex lo mutpui tur chuan a han hrilh leh. Mahse Sylvia chuan a nawm loh thu leh a theih loh tur thu a hrilh. Cara chu a thinrim hle a, I ti lo anih chuan i fate awmna ka hrilh hauh lo ang che a lo ti a, Sylvia chuan I zak na nge? Min mamawh nasa tu i ni tunah hian khatiang khan min ti reng reng suh, an awmna min hrilh hmasa la, ka ngaihtuah tha ang a tih chuan Cara chuan I fanu chuan a kutah birth mark neiin Johnson ten an enkawl mek a tih chuan ka hre tawh kha chu ka pawm lo a lo ti a, Cara chuan Nang nu hi tiin hau a tum ve ringawt, Sylvia chuan Min mamawh thu sawi tui nih kha. Chhingchhi la ka ti ang a han tih chuan hreh deuh chuan a chhingchhi ta nge nge. Tichuan a aiawh chuan Alex hun chu a hmanpui dawn ta bawk. Khumah muin Alex chu a rawn kal a, an pe atang chuan Cara khan a lo en ve reng bawk a. Alex chuan ka feelings chu Cara nena kan awm a, kan awm dan kha a ni tawh hauh lo, tiin Sylvia bula ka awm dan a ang hle mai, a ti a. A hmai tuamna han hlih chuan Sylvia ni tih a hre ta. Sylvia chuan rizai hnuaiah lo pawt vatin, Ngawi rawh, enthlatu kan nei a nia, tiin lem chang tur chuan a ti a. Cara lah chuan a lo nghak char char bawk nen, An van rei tawh ve, tiang em em in an daih rei ngai em ni? a lo ti a, a tawpah phei chuan a lo mu thlu vel a, Sylvia khan rawn tlawh tho in Cara chuan a lo rek nghal ringawt a, thlahin Sylvia zawk chuan a pumah a khup chuan a hem sawk a. Na chu a ti ve hle. I chan tawk a ni tiin a kal nghal daih. Alex pawh rawn tho in chutia chhuat a car a awm chu enge chhuat ai tih a lo ti a. Ani pawh rawn tho vat in nizan chu ka kawng a na vek alawm a lo ti vel a. Office i kal dawn em ni a tih chuan a kal dawn thu a lo hrilh ve bawk a. Alex chuan nizan chu min ti hlim e, Len unaunu Kan pe a nih phawt chuan nupuiah ka nei ang che tiin a kalsan a. Cara chuan Morrison chhungkaw nu ka ni teuh tawh hle mai. Pawita chu fa ka pai thei lo hi a ni tiin a nu kha a call a, Sylvia in ka fa tur pai leh turin ka duh a ni tiin a hrilh. Alex pawh lo langin a car ah a lo awm a. A hma ka lo mutpui kha he Sylvia zawk hi a ni ngei ang tiin a phone a phawrh a, tu emaw call in Cara leh Len te chu nufa an ni reng em tih test turin a hrilh a. Chutih rualin radio ah chuan Johnson family te thu thar ber tiin Maverick chuan a nupui Missus Taylor chu a then a ni tih thu chu an lo puang ve mek bawk a. Alex pawh chuan Fabiola kha Sylvia fanu a ni an tih kha a ni reng a, a han ti a. Scene chu rawn inthlakin Sylvia leh Cara te pawh an lo inhmu a, Cara chuan, Kar khat hnuah keimah angin Alex mutpui leh la ka duh a ni a tih chuan Sylvia chuan, Tinge Alex chuan min kham lo viau a ni maw? tiin a lo chhang ve hlak. Cara thinrim chuan, Chutiangin min tawngkhum re re suh tiin a lo hau let ve bawk a. An pahnih chuan an intawngkhum leh hrep a, Sylvia chuan, Engei duh sawi chiang rawh a ti a, ani chuan Alex nen naute nei leh ula ka duh a ni tiin a sawi ta mai. Sylvia chuan I duh duh a ka awm ring duh suh tiin a lo record ve vek a. Cara chuan I ngaihtuah chiang lo a ni tiin an intawng khum let a. Chutia an awm lai chuan Sylvia chuan call dawngin Abiba an kidnap thu chu an dawng a, a thawng hle. Cara hnenah chuan nangma tih a mi a tih chuan ani chuan ka thuai awm chuan him takin i fate nen ka inhmuh tir leh ang cheu a ti a, Cara pawh chuan call a dawng ve leh a, Lan pawh kidnap a nih thu chu a dawng a, Lan chuan Abiba an la tur chu a lo vawn tlat avangin an lo hruai tel ve hi a ni a, Cara plan pawh a ni lem lo. Cara chuan Engtin nge kan tih tak ang? a ti a, Sylvia chuan Nangma kidnap alawm a ti a, mahse ani chuan Ni lo, Maverick nupui hlui Regan Taylor tih alawm a lo ti ve thung. Regan chuan naupangte chu hmun pakhatah a lo dah a, an hmui leh kut phuar chuan ngawi turin leh thu awi turin a lo hrilh a. Clara pawh chuan Sylvia chu amah vanga chung thil thleng te chu a nih thu a sawi a, Sylvia chuan call dawngin a han la chu Regan niin video call chuan Sylvia chu amah vanga chutiang thil thleng te chu niin a sawi a, Nangmah vangin Maverick nen kan inthen a, heng zawng zawng hi i thiam loh vek a ni tiin Fabiola chuan nu a han tih chuan I nu ka ni lo tiin Ngawi rawh tih pah chuan a khik a, Sylvia chuan Khawngaihin naupang te kha ti na suh tiin a ngen a, Cara chu a sam a pawt hnaiin Tawp turin ti rawh a ti a, ani chuan Ka tih theih engmah awm lo a lo ti ve bawk. Regan chuan brick kengin naupang te chu a chhu a, call chu a dah nghal bawk. Sylvia pawh chuan Cara chu chhuatah a nam tlu a, Alex a rawn thlen chuan Cara chuan lo insawi thiam chu a tum. Mahse, Lan an kidnap a ni tih a hriat chuan Sylvia chuan Abiba pawh an kidnap thu a lo sawi zui nghal a. Zawng tur chuan a ti, I rualin ka lo kal ve ang a ti a, Sylvia chuan Cara pawhin kei pawh ka lo kal ve dawn tiin an inzui a, mahse Cara chu car a a luh hmain an tlansan daih a, Cara chuan Sylvia lo ngai reng rawh tiin Regan chu a call a, Len pawh kha Sylvia fapa a ni tiin a hrilh a, Awle, ka lo dim lo ang tiin an inthlah ve nghal. Sylvia te pahnih pawh car chhungah an fate lam pan chuan an kal a, Sylvia chu a nervous hle a. Alex chuan a lo hnem ve. Chutih laiin Regan pawh chuan a brick chuan midang ni loin Calvin a lo chhu niin Ka ti nat tir lo ang che a lo ti. Regan chuan a silai tein a lo kap a, a na chu a ti ve hle. Thisen a chhuak hial. Regan chuan Anmahni rawn chhanchhuah tumtu chu guard te hnenah chuan dah tha turin a ti a, Sylvia te pawh chu hmun chu an lo thleng ve chiah a, Regan chu tawp turin a ti. Mahse ani chuan a lo duh lo. In vaiin ka ti chhe vek dawn cheu tiin naupang ho chu a mal te tein a nam thla zel a. Mahse vanneih thlak takin an pa te chuan an lo man zel a, a tawpah Sylvia chuan duh tawk turin leh tunge heng te hi tih tir che a tih chuan sawi a tum chiah tia guard zinga pakhat chuan a nam tla ve daih a, a thih phah nghe nghe. Midang rawn thlengin chung guard ho pawh chu an man a, Calvin pawh a lu a hliam avang chuan thisen a hlauh hnem em em a. Pa, ka mut a chhuak lutuk tiin nikhaw hre loin a awm ta nge nge a, an hlauthawng hlawm hle. Hospital-ah hruaiin Sylvia chuan Calvin chu a tha ngei ang, Abiba leh Lante ama'n a lo chhan a, amah vang liau liauin an him a ni tiin a lo hnem a. Operation room atanga nurse rawn chhuak chuan Calvin chuan thisen a hlauh hnem em vangin pek an ngaih tur thu leh a blood group RH negative a ni a, ngaihtuah vat a ngaih thu a lo hrilh a, Alex pawh a rawn thleng chiah. Tuin nge thisen chu pe thei ang? a tih chuan Alex leh Sylvia chuan Keiman ka pe ang an lo ti ve ve a. Jackery chuan Alex chu kum nga liam ta ah i dam lo vak sia, Sylvia in pe mai rawh se a lo ti. Ani pawh chuan Ni e, Keiman ka pe thei ang ka hrisel lutuk a nia tiin a thisen la tur chuan an kal nghal a, Sylvia thisen chu an la a, a let leh chu mipa pahnih chuan lo nghakin Kelvin chu enge an an lo ti vat a. Ani chuan a that a rin thu leh South City a doctor thiam tak tak te an awm a tiin a lo sawi a, Alex chuan nang leh Cara in Rh negative ve ve in blood group a ni a, unau in ni si lo a a lo ti a. Sylvia chuan ani chuan tu emaw zawk zawk chuan dawt a sawi tihna a ni mai a lo ti a. Chutia an lo ti tih lai chuan nurse kha hmanhmawh deuhin a lo kal a, Kelvin chuan Miss Sylvia thisen chu a dawn theih loh thu leh hemolytic reaction a neih zel thu a lo sawi a, Zachary chuan Tinge a lo ti vat, Alex chuan a dawn theih loh chhan pakhat chiah awm thei tih lo sawi ve in nurse chuan Rh negative a ni a, a chhungte thisen a dawng thei lo tih in hria, a lo ti a. Ani chuan Sylvia hi Kelvin nen thisen inzawmna an nei tihna em ni tiin an buai ta hle a. Zachary chuan Sylvia chu Kan pa fa i ni em? a ti a. Ani lah chuan, Ka ni lo, a lo ti bawk. Ani, ka bialnu nen khan inlaichinna in nei em? a han ti leh. Nei lo, a lo ti leh bawk si. Mahse Zachary pa rawn kalin nurse thil sawi kha ka lo hria e tiin thu dik a rawn sawi a, Kelvin chu an fa tak tak a nih loh thu leh Khatia Zachary bialnu a thih khan Zachary-a'n dam chhan a nei lo ang tih hlauhin damdawiin a naute nu nei lo an tih chu i fa tiin ka sawi ta mai a ni tiin a inpuang a. Zachary chuan kum nga chhung kha ka lakah i lo zep a a han tih chuan Mahse tunah chuan Calvin damna a pawimawh ber tiin Alex chu pe mai tur chuan a lo ti. Mahse Sylvia chuan a hma a harsatna a lo tawh tawh vang khan Calvin tan a tha lo ang a lo ti ve a. Zachary rilru pawh a buai ta map mai. Alex hnenah chuan Cara pawh Rh negative a ni i ti ni lawm ni? Calvin thisen pe tur chuan i ti thei angem tiin a call tir a. Cara rawn thlen chuan Alex ka ngaihtuah lutuk che asin tiin a han hnaih a, ani chuan Kelvin-a'n thisen a mamawh thu leh Rh negative a ni a, a pek a ngaih thu an hrilh a. Cara chuan Sylvia pawh hi a ni alawm tiin a han sawi, mahse Sylvia chuan ka pe thei lo a ni tiin Kelvin chuan a thisen a dawn dawnin server injection reaction a awm a a han ti a, Cara chuan Dawt a ni a han ti. Sylvia chuan, A nu ka nia, chuvang a ni tiin a nui ni em ni a han ti a. Cara chuan chhuan lam siam zelin, Zu ka lo in zo chiah te a han ti thul. Nurse chuan buaina a awm loh thu leh a thisen te chu an thlit fim leh tur thu a lo sawi a. Zachary leh a pa chuan, Tinge sawi buai reng, min pui duh lo em ni? an lo tih chuan Cara chuan, Ni lo e, tiin thisen la tur chuan nurse nen chuan an kal ta nghal. Lab an va thlen chuan nurse hnenah chuan a card pein pawisa hmang chuan a tham a, nurse hnenah chuan Alex hnenah a hrisel loh vangin a pe thei lo ti turin a ti a, Aw le a lo ti ve mai. Tichuan an chhuak ta a. Midang ho bul chu va thlengin an hnenah chuan thisen chu a pek thei loh thu vel chu an va sawi a, Sylvia chuan ka awih ho lo lo tiin Cara chu a hriat chian thu leh a blood type pawh Rh negative a nih thu vel a sawi a, mahse Cara chuan min hre chiang miah lo lo tiin a lo chhang ve a. Sylvia chuan a blood test report ka hmu duh e a tih chuan hreh tak chung chuan an test ta a, nurse chuan report chu a khawl atanga la chhuakin Alex te chu a han pe a, a report ah chuan Cara blood type chu B a lo ni a, dawt a sawi ni tih an hre ta a. Nurse pawh chuan a card pek kha pe letin ka puih duh lo che tiin a thil sawi a record na te chu a rawn phawrh a, Zachary chuan dawt sawi turin nurse i lo tham a a lo ti ve bawk. Mahse a pawi lo e, ka hote Rh negative thisen nei zawng turin ka ti tawh a, an hmu vat turah ngai ang a lo ti. Cara pawh chuan insawi thiam chu a la tum fan a, Alex chuan Zachary chu Calvin lo va ngaihtuah tur chuan tiin Sylvia nen chuan an kal a. Clara chuan Alex hnenah chuan report kha a dik lo a ni, Sylvia thil tih vek a ni a lo ti a, ka test tha leh dawn nia han tiin khawi hospital ah nge ka test ang a tih chuan Alex chuan tute emaw call in an awmna hospital ah chuan thisen test turin lo kal tur chuan a ti ta a. Cara chuan, Alex, bathroom ka hmang lawk duh tia ka la tum chu lo dangin i thisen kan test phawt anga i kal dawn nia a lo ti ve tlat a. Tichuan, Cara thisen chu an la a, an test. Nurse hrang hrang chuan, mahse a result chu Type B ni zelin Rh negative reng reng a ni thei lo. Cara pawh thisen a hlauh hnem em avang chuan a hmel te pawh a dang vek tawh a. Alex chuan, I thisen result Rh negative a nih hma ka test tir ang ka ti a. Mahse, thudik min hrilh chuan ka ngaihtuah tha leh ang a ti a. Cara chuan thudik chu a sawi ta nge nge a. Alex-a'n Ani chuan kum nga liam ta a thisen min petu kha tunge a ti ta nge nge? Sylvia leh Zakaria pawh chuan doctor leh nurse an lo hmu a, Sylvia fate chungchangah doctor chuan ngaihdam lo dilin Sylvia chuan fa panga khami tum khan a neih thu te a hrilh a. Mahse a fate chu a hriat loh a an lo dah bo dan vel engmah ka hriatpui lo a ni tiin nurse chu a phu tawk hremna hmu turin police hnenah ka lo hlan ange tiin an chhuahsan a. Zakaria chuan Calvin nui nih chuan kan pahnih hian a han ti chu Sylvia chuan ni lo e a lo ti vat a. Nang chu i thinlungah i bialnu thi ta kha i la dah a ni a lo ti a. Zakaria pawh chuan Ka tihpalh a ni e, a dik alawm. Mahse Kelvin i kut a hlan ringawt pawh kum kha leh chen ka fapa angin ka lo ngai a, a han ti ve a. Chutia eng eng emaw an sawi lai chuan Alex lo thlengin an pahnih chuan a han hmu dun chu a lo thik. Zakaria lah chuan Sylvia chu ka kawppui turin ka sawm e a lo ti a. Alex chuan Sylvia hnenah chuan I vannei hle mai, Marverick a nia, Tunah hei Zakaria a lo ti leh. Zakaria lah chuan Eng ei buaina ni a, hmeichhe duhawm te hi chuan tu pawh an nei thei ang a lo ti. Alex chuan Pawi ka ti, mahse ani kha ka ta ni tawh a lo ti daih. Sylvia lo inrawlhin a teuh lo, ani leh Cara inkarah thil eng emaw a la awm. Chumi chhung chu inzawmna kan nei lo a lo ti ve bawk. Chutia an buai neuh neuh lai chuan Maverick a rawn lut hlawl. Sylvia hnenah chuan a thisen Calvin-a'n a dawn thei loh chhan chu a nui ni a rawn ti a, lawm deuhin an inkuah a. Alex chuan lo ti hrangin Sylvia chuan a lo beng a hmaiah. Ka huat zia che hi i hre lo, chuvang chuan ka chungah thuneihna neih tum duh suh. Johnson chhungkua hian min venghim thei a lo ti. Maverick pawh chuan a lo ṭan ve bawk a, Alex pawh chuan tih vak ngaihna a hriat hmel tawh loh hle. Scene rawn inthlakin Johnson chhungkua te chu chawhlui kil ho turin an lo kal khawm a. Maverick leh tu emaw chhutna tur ruak an hmuh chuan tunge ni ang an la tlai zui a nia an lo ti a, an lo lawm vak tawh lo hle a. Mister Johnson chuan nghak hram turin a lo ti ve bawk. Reilo teah Maverick leh Sylvia te pawh an lo thleng a, chutia Maverick ruala hmeichhe lo kal mai chu an lawm lo tlang hle a. Nupui i then zo che a, hmeichhe dang i awmpui nghal a, i ti hmak hle mai, an lo ti a. Mahse, Maverick leh a pa chuan Sylvia chu Johnson chhungkaw mi a nih thu te an hrilh a, an cousin Kathy an tih chu a lawm lo hle a. Chutiang bawkin a pa leh a pi pawh chu Sylvia tlin lohna awm ang tur te chu an sawi zel a. Maverick pawhin a lo ṭan ve. Mahse, an hnial zel si a. A tawpah phei chuan Sylvia chuan a lo hlawhtlin tawhna certificate te chu a hmuh a, an rin ai daihin a lo na mai lo. A pa pawh chuan a chhuang hle a, a pi hnenah chuan, Enteh, hengte hi a lo ti ve chul a, Kate hi chu a la lawm chuang lo. Mahse, pi ber chuan, Sylvia thu la, chaw ei tiang u a ti ta nge nge. An haw hnu chuan Katie chuan a pi bulah chuan Sylvia nasat zia kha tih velin a lo sawi leh bawk a, a pa pawhin a lo tui hnih ve. A pi pawh an lamah chuan a chang hle a, an vai chuan Sylvia an chhungkaw nihna neitu tur chu. an duh lo hle. Alex leh Cara pawh lo lang lehin Cara chu a. Alex chuan thu dik a hriat duh vang chuan a lo zawt zel a, ani pawh chuan thu dik tlem leh dawt nena inpawlhin a lo hrilh a. Len pawh chu Cara fa a ni lo tih a hriat chuan tunge ka fapa nu chu a han ti a, Sylvia a lo ti. Ani pawn mahse dawt zepin ani khan a fate chu a duh lo a, a pai lai pawn tih tlak a tum a ni a ti a. An piah a lan awm a hmuh chuan sawi uarin a fate a enkawl peih loh vangin dah that a tum a. Mahse ka nu inphuarin a duh anga chet a lak theih loh nan a ti a ni. Chuan a neih veleh khan keiman ka enkawl sak a ni a ti a. Lan lah chu a tlan daih. Alex chuan Cara thusawi chu a awi lo hle mai a, chutia an indawp lai vel chuan an awmpuiin Lan a room a awm loh thu leh a tlan bo thu a lo hrilh a, cctv check va tur chuan a ti. An han en chuan ruk bo ni loin amah a tlan chhuak a ni tih an hmu a, Alex chuan zawng vat ru a lo ti a. Phone chu phawrhin Sylvia a call nghal a, Lena bo in atanga tlan chhuak a va ti a. Enga tiin kal nghal a tum. Maverick khan, Khawnge kal i tum, function an ṭan dawn tawh asin a lo ti a. Sylvia chuan Len tan bo thu leh zawn hmuh vat a ngaih thu vel chu a lo hrilh a. Maverick pawhin, Aw le, va zawng rawh, ka theih ang rei ka lo pawt tlai ang tiin. Mahse, Dariat rik hma chuan lo let leh la a ti a, an tih tur te ti tur chuan an kal ta nghal. Katie chuan lo hmu kiauin, Sylvia Johnson chhungkua a i luh vaih chuan ka rochan tur chanve i neih ve a ngai dawn si a, ka dan che a ngai a ni a lo ti ve bawk a. Katie chuan Mister Johnson hnenah chuan, Sylvia a inring tawh e, a nihna puang turin tiin a va hrilh a, ani pawh chuan Aw le tiin mipui hmaah chuan dingin Aw le, vawiina ka kohkhawmna chhan cheu chu ka tana mi pawimawh tak pakhat lo let vang a ni a, i lo lawm ang u Sylvia a han ti a, Maverick pawh chuan Tinge ka pa chuan a puan nghal ringawt le a lo ti a. Mister Johnson chuan, I lo lawm ang, Sylvia tiin kawngka lam a han tin leh a. Maverick chu a bulah va kalin Sylvia chu thil pawimawh vanga a kal chhuah lawk thu chu a va hrilh. Mipui ho chu an lo phun nasa. Sylvia chu an lo dem hle a, a huna a lo kal lo chu Katie pawh chuan a pi hnenah chuan a lo hek leh char char a. Kan call ange tiin a call der a, a phone chu dahin Pi, ka call a dah daih a, zak thei lo hle mai, a ti a. Maverick chuan a phone chu va lahin, Min bum lo ang, nang hian a ni tiraw, ka pa kha puang tur a lo ti, tiin a pi hnenah pawh chuan, Hei, a call tak tak lo, bum che a tum mai mai a nih kha, a lo ti a. Kaithii chuan a pi hnenah chuan, Pi, Maverick hian kum 20 chuang min hre tawh a, Sylvia chu kar khat pawh a la hre lo ang, mahse a ṭan zawk tlat a nia, a lo ti a. Fabiola leh Kelvin rawn langin Kate hi chu an rawn ti buai a, Zachary pawh chuan a fate thil tih chu thil ṭha a ni a lo tih sak a. Katie chuan, Kha Sylvia vang khan heng hi ka chungah in ti a maw? tiin ani khan a fate pa pawh a hre lo asin a lo tih chuan Zachary chuan a hriat thu leh amah a nih thu chu a hrilh a, Maverick chuan lo kuahsawn vatin thil i ti serious lehzual dawn a nia a lo ti vat a. Sylvia leh Alex pawh chuan lan chu an lo zawng a, Sylvia chuan eng thil nge thleng hi engtin nge amah a tlan bo tawp theih i hau em ni a han tih chuan Alex chuan ka hau ngai lo a lo ti, ani pawh chuan i lo kal vat danah i ngaihtuah hle aniang a a lo ti a, Sylvia chuan a ngaihtuah thu chu a lo sawi ve bawk a. A tawng thei si lo, naupang mai a ni bawk si, ṭanpuina engtin nge dil ang tiin a hlauthawng hle a. Alex chuan thu dik a hriat thu leh Cara a inpuan thu te, Fabiola, Abiba, Kelvin leh Len te chu ama fate ve tho a nih thu a han sawi chuan Sylvia chuan, Ni e, a dik, mahse nang hian an pa nih i phu lo e a lo ti ve tlat a. Len pawh chu pipu a lo thu in. Cara in Sylvia chuan a fate a duh lo thu a sawi kha ngaihtuah chhuakin a rilru na chu a lo tap mek a, amah te chuan chutia a ṭah lai chuan mipa naupang pakhat amah ang tak mai hi a rawn kal a. Tinge keimah ang chiah i ni a? tiin a va khawih a, Robot i ni lo e tiin tinge chah nui nei lo ve tho em ni? Kei pawn ka nei lo a, mahse a pu chuan i nu chuan khawvelah a rawn pian tir che a, a veng him thei lo mai che a ni a ti thin tiin a lo hnem ve bawk a. Len chuan inhmelhriat tirin mipa naupang pawh chuan Baron ka nia tiin infiam ang tiin an kal a. Sylvia te pawh chuan beidawng loin an lo zawng zel a, Alex chuan, Johnson family function ah i tel a ngai, va kal rawh, ka mite nen lan chu kan lo zawng ang a ti a. Mahse Sylvia chuan, Ka duh lo, ka tel lo a nih pawn ka pa leh Maverick chuan min hrethiam em em ang a lo ti a. Alex chuan, Ka pai ti em ni? a lo ti a. Ani chuan, Aw, Johnson chairman hi ka pa lawm, chuan Maverick hi ka unaupa ni tiin Lanzon chu a chhunzawm leh a. Lan leh Baron pawh chu an lo infiam a, mahse Baron zawk chu misual hian an rawn la ta daih mai. Lan hlauthawng chu thawk leh khatah a rawn au chhuak a, Nu tiin Sylvia chuan lan aw ka hria tiin a lo sawi. Alex chuan a tawng thei hleinem a lo ti. Mahse, ni lo, a aw ngei a ni tih ka hria tiin a hriatna lam chu an han pan a, lan chu a lo ni tak tak. An va pawm vat a. Len chuan, Ka nui ni tak tak em? a lo ti. Sylvia pawh chuan a nih thu leh a ai hma a ka hmuh loh vang che in pawi ka ti lutuk a lo ti a. Len chuan, Baron a tawn thu leh amah chu amah ang chiah niin misual pakhatin a la bo daih a han ti a. Alex chuan call dawngin Baron chu video chuan a lo la. Cara nu khan a lo kidnap niin Lan emaw tiin Alex hnenah chuan I fapa hi him dama i duh let anih chuan pawisa nen lo kal rawh a ti a, call chu a dah nghal. Sylvia chuan Cara ka rawn hruai ang a ti ve nghal a. Johnson chhungkua pawh chu an lo inthlahrung ve tawh hle a, an mi sawmte chungah chuan a pi ber phei chuan Sylvia chu an chhungkua a la nih loh thu leh hetiang hun pawimawh te a bawhpelh a tiin a lo thinrim hle. Chutih laiin Mike group atanga thil pek a rawn thleng teuh mai a, thil man to tak tak niin a lo lawm hle a, chung an hmuh chu eng thil nge thleng hi tiin an lo hrethiam lo hle mai a. Sylvia pawh chuan Cara chu thlungin pawisa nen chuan Baron an dahna chu an va thleng a. A nuhrawn chuan chutia a fanu dik tak Cara a han hmuh chu tinge Cara khatiang a i awm a lo ti vat. Ani chuan Alex-a'n a sawi sak thu a lo hrilh. A nu chuan ka hrilh che ni lawm ni a hma changin tiin Sylvia chuan a fapa chu chhuah turin a lo ti. Chutia an tawng lai chuan Cara khan rawn rek thutin, Nu, min lo pui rawh, a ti a. Rawn pui ve vatin Sylvia chu reh hlum ngei an tum a, mahse vanneih thlak takin Alex rawn langin Cara chu a chalah tak a rawn kap. Chutiang bawkin Cara nu pawh chu a kap a, an thi ta. Sylvia rawn pan vatin, I tha em? a han ti a. Ani chuan, Naupang kha ngaihven hmasa rawh, a lo ti a, an va kal nghal vat. Baron bulah chuan, Min pui ru, a lo ti a. Sylvia chu, Ka hriat hnuih vah ang ve, ka nui ni em? a lo ti vat a. Ani pawhin a ni thu a lo sawi ve a, mahse Baron chu bomb a lo thlungin bomb sut tum chuan wire chu an chep chat a, mahse a timer chu la nung tlatin an hrethiam lo hle. Sylvia chuan Alex hnenah chuan Baron kalpui turin leh an tana ka tih thei a ni tiin a han hrilh. Mahse Alex chuan lo duh loin, Ni lo e, i hria em Sylvia, a hma chang tawh khan ka hmangaih tawh che asin tiin bomb chu a la thut a, a tlanpui ta daih a, rei vak loah chuan a rawn puak pawp bawk a. Function lamah pawh chuan an lo buai leh nak nak hlawm a, Sylvia chungchangah bawk lo niin chutih laiin Morrison ten thil pek an lo dah e tih thu dawngin an han luh tir chu pawisa leh thil tam tak a lo ni a, an lawm leh hle a, chutianga an chunga thil a rawn thleng pawp pawp chu. Inneih thil pek a ang hle mai an han tih chuan an zinga pakhat chuan Miss Johnson hi Mister Morrison-a'n nupuiah a duh a ni an han tih chuan kei thi emaw tiin an lo lawm hle a, Sylvia chu an chhungkaw mi a nih loh tur thu leh a nungchang a mawi loh thu chu a pi chuan a lo sawi. Mahse Sylvia chu rawn lang thutin. Ka pi, min a ban hma ve, min lawm luh hma hma in a rawn ti. Keithi chuan a kawr hak chu rawn hmu vatin, I kawr chu My Group Limited Edition a ni lawm ni? A lem a ni maw i hak hi an lo ti a. Ani chuan, A tak a ni a han tih pawh chuan Keithi chuan ring loin, A tak a nih phawt chuan ka kawr hi ka phelh ang hetah hian a han ti a. Aw le, lo tiin Sylvia chuan Mike group atanga lo kal pakhat hnenah chuan tunge ka nih han hrilh teh le a han ti a. Ani chuan, Ani hi Mike group ceo a ni e, chuan a kawr hak pawh hi a tak tak a ni e a lo ti a. Mak an ti hle mi ho chuan Katie hnenah chuan, Le, thu dik i hre ta a, i kawr chu phel rawh a han ti a. An pi khan lo inrawlh vatin mi rapthlak nu a rawn ti a, chutih rualin kawngka atang chuan Alex chu pangpar nen a rawn lut. Sylvia hmaah chuan kun hniamin min nei duh angem a han ti a, ani chuan Johnson chhungkua pawh ka nih an rem ti tawh lo asin a lo ti. Ani lah chuan chutiang ka tan a pawimawh lo, nangmah kha ka hmangaih che a, a tawk mai a han tih chuan Aw, ka nei ang che, tia chhangin an pahnih chuan an inzui chhuak ta nghal a. A tawp ta!